Le vawiin ah hian hei kumin kum 2022 chawlhni vawi 24 na a senior B kan zirlai hi zirlai 14 na a ni a, zirlai 14 na ah hian misual chungchang leh finna zirtirna chungchang kan zir dawn a, Psalm 36 na leh 37 na kha a ni. Thuvawn hi Bible Thu ngaithlain thuvawn hi ngaithla hmasa ila, anni chu i inchhung thil thain an tlai em em ang a, i i lawmna lui ami chu i intir bawk ang. Nunna tuikhur chu i hnenah a awm si a, i engah chuan eng kan la hmu ang tiin Psalm 36 na changriat leh changkua ah khan kan hmu a ni. Vawiinah hian Psalm 36 na leh 37 na a kan zir tura te chu 36 na ah hianin mihring sual zia leh Pathian that si zia a rawn sawi a. 37 na ah hianin finna chungchang sawiin Pathian ṭihna hi finna tak tak inṭanna leh zirtirna kan hmuhna thu chu a ni tih a tilang a ni. Awle Psalm 36 na ah kan kal nghal mai dawn a. 36 na hi mihring sual zia leh Pathian that zia tih a ni. Psalm 36 na hi Davida fakna hla a ni a, Davida fakna hla tih a ziak a ni. A ziak hun erawh hi chu hriat chian a ni lo a ni. Hetah hian mihring sual zia leh Pathian that zia a rawn tarlang a. Hmun tam takah hianin Psalm ah hi chuanin fakna hla leh chawimawina hla kan hmu thin a. Tuna mi pawh hi Davida fakna hla a ni. Psalm 36 na kan zir dawn chuan hei hlawm lian deuh deuhah hlawm thumah hei ziaktu hian a then a. Lo en ta ila. Pakhatnaah chuanin mi suak sual sual zia tih a ni. Psalm 36 na chang khat atanga chang li ah khan mi suak sual sual zia. Suah sualna, bawhchhiatna, Hebrai Bible ah chuan transgression a ti ve kher a, chu mi chuan a chhungril taka thu a sawi dan a rawn tarlang a ni. Suahsualna, bawhchhiatna thih chuan thinlung chhung reuh takah thu a sawi a, a thusawi duh dana chu Pathian hlauhna reng reng a nei lo a ni. Chu chhapah chuanin khawlohna reng nei lo, mahni infak chawpin ka lakah khawlohna reng reng an hmu lo tiin a sawi a. A thusawite chu sualna leh inbumna hlir a ni a, helai mi suaksual sualzia a sawina ah hianin, Inbumna leh mahni infak chawpna piah lamah khanin a mut lai pawn a khum lai zawlah pawh a thil ngaihtuah pawh a hlimawm a lawmawm lam te han ngaihtuah ve awm tak a nia. Khum lai zawla ngaihtuahna te pawh chu suah sualna hlir leh thil sual hlir a ngaihtuah a ni, a ti a ni. Chu chu changkhat atanga chang li a kan hmuh a ni. Thenhnihna chuanin Pathian chu nunna tui khur a ni tih chang nga atanga chang sawmah hian a rawn tarlang a, Pathian thatna a rawn sawi lang ta thung a ni. Hetah hian Pathian ngilneihna chu vanah a awm a, a rinawmna te chuan van dum te khi a tawng daih a. A thatna leh ngilneihna chu mihring finneina chhui fiah leh sawi fiah thiam rual a nih lo. Chuvang chuan a felna sawi fiah nan hian tlang lian tak, nghet tak angin a sawi a. Tin, a that zia chu tui thuk tak angin a rawn sawi a ni. Mihring fate chu Pathian belin Pathian ang chhungah a thla hnuaiah inhumhimna neiin amah chauh chu kan inhumhimna leh amah chauh chu kan innghahna a ni. A kuta awm chu tuman an khawih thei lo a ni. Chuvangin Pathian thatna leh zahngaihna ngilneihna chu mikhual te lo thlenga lo ngaihsak a, an ei in tur te lo petu ni ang hian amah chauh chu mihringte mamawh petu a nih zia a rawn tarlang a ni. Tichuanin pathumna ah chuanin misual chu hrem a ni tih chang 11 na leh 12 na ah hian a rawn sawi a. Psalm ziaktu hian 36 na Psalm 36 na ah hian misualte chu amah bei tura. A lama ke pen lo tur leh Pathian hretu leh ringtute chu chhanhim an nih tur thu, amah pawh chhanhim a nih tur thu, amah rawn beitu turte chu lakah chuanin Pathian chu venghimtu, amah tanpuitu a nih mai bakah chung amah rawn pan tura Tichhe tura rawn beitu turte chu namthluk a tihchhiat der a awm a, Pathianin amah chu a humhim tur zia tawngtaina in a rawn khar a ni. Tlukna kan tih hianin Bible-a namthluk a tih te tlukna a siam a tih hi chuan misualte tlukna leh tawpna boralna tih te chu chhiatna boralna a ni. Tichuan chang Psalm 37 na ah hian finna zirtirna kan hmu thung a. Psalm 37 na hi finna Psalm tih zinga tel a ni. Thufing bu ang mai a ni hei hi. Misualte vanneihna nia lo lang, malsawma an awmna nia lo lang, mahse a rei si loh zia a rawn tarlang a ni. Psalm 37 na pawh hi ziaktuin a rawn then ang hian hmun liak hlawm lian deuh hlekah then ta ila. Pakhatna chuan Pathian ring tur leh amah innghat tlat turin min zirtir a, chu min zirtirna chu chang khat atanga chang 11 na inkarah khan a awm a. Misualte chu dik lo taka thil ti thin an nih avangin Pathian ringmite chu dik lo taka ti ve lo turin leh chung dik lo taka ti ho misualte chu an vanneihna nia chhal an chan thin te leh an malsawmna te thang duang hle angin lang mah se a daih rei lo va, awt lo turin, it lo turin min duh a ni. Thil tha lo titute chu an boral thuai dawn tih te, misual hausakna leh ropuina chu a rei loh zia te, chungte chu aa. Lalpa a lawmte leh innghatte ang ni lova an lawmna leh an malsawmna te chu thil tha lo titute leh anmahni thil tha lo tihte chu rei lo teah ral tur an nih avangin Lalpa ah keini chu lawm bawk turin a mite chu Pathianah lawm turin leh innghat turin min chah a ni. Lalpa chuanin amah a lawmte leh amah innghat tlattute chu an hnenah a awmpuiin mal a sawm a, an duhzawng, an thinlung duhzawng a pe thin tih a tarlang a ni. Pahnihnaah chuanin mi felte laka mi suaksualte awm dan. Mi felte chungah hian mi suaksualte hianin hlei an len hle thin. Khawvel rorelna hrang hrangah pawh kan hmu, khawlaiah te pawh kan hmu, khawi khawiah emaw ram leh ram inkarah te pawh. Hei firfiak kan tih ang te pawh kan ngaithla fo mai, TV ah te pawh kan hmu fo mai. Chuvang mi felte chungah hian mi hleilenna hi mi fel lo te, mi suaksualte hian an lek kawh fo a ni. Hetah hian mi felte leh mi suaksualte a rawn khai khin a. Pathian mite tih duh dahtu leh dodaltute hi mi suaksualte chu an ni. Pathian duh dan ang nghaisatu leh dodaltute hi mi suaksualte an ni, a ti a ni. Khandaih te, thalngul te, Pathian mite leh Pathian kohhran hote, mi rethei te tihhlumna tura thang emaw, khandaih emaw, thalngul emaw an kam chu anmahni boralna tur zawk a lo ni tih he Sam ziaktu hian a rawn tarlang a. Misualte chu an ral thuai ang a, mi felte erawh chu Lalpan a hria a ni. A hriat dana chu hun tha lo leh ṭam kumah te pawh chuan anni chu an ṭam ve dawn lo a ni. Lalpa dotu leh mi suaksualte chu an la boral ang a. Hun tha lo leh ṭam kumah te chuan hun tha loin a nuai ang a, ṭamin a nuai ang a. Lalpa nghak fan fantute leh amah innghattute erawh chu an ṭam ve dawn lo. Mi suaksualte Lalpa dodaltute erawh chu an tawpna tur pawh hi meikhu angin an la zam ral ang, a ti a ni. Pathumnaah chuanin mi suaksualte leh mi felte danglamna. Mi suaksualte leh mi felte chu hetia kan sawi ringawt pawhin nasa takin an danglam a ni. Misual chuan a puk a a pe leh duh lo thin a. Ama thil puk ngei, a mamawh laia dil a puk ngei pawh a pe duh lo va. Mi fel erawh chuan thinlung thatna in, zahngaihna in, khawngaihna in puk tir mai ni lovin a pe thin a ni tih helaiah hianin kan hmu bawk. a ni. Chu chu rawn khaikhinna a ni a. Pathian chuan a duh zawng titute chu mal a sawm a, a hruai thin a. Pathianin ama duh zawng titute mal a sawm thin, a hruai thin. A an chhe loh dawngtute erawh chu an boral ang. Pathian an chhiat chu boralna a ni tih helaiah pawh hian mi felte leh mi suaksualte khaikhinnaah hian kan hmu a ni. Sam ziaktu hian ka naupan tet atangin e naupangte ka lo ni tawh a, vawiin thleng hian hei upa tak ka lo ni ta. Chutih hun chhunga ka thil tawnah chuanin mi fel chu Lalpan a kalsan lai ka la hmu ngai lo a ni. Lalpa duhzawng titute chu, Lalpa ṭihtute chu, mi felte chu Pathianin a kalsan ngai lo va. An thlah te thlengin a chawm a, tumahin an thlah te tumahin kut pawh an dawh ngai lo mai ni lovin midang tan malsawmna an nih theihna turin anni chu Lalpan mal a sawm leh zual thin a ni. Chu mite chu Lalpan a hmang zawk thin tih a rawn sawi a ni. Helai hian a sawi tum taka chu a rawn khaikhin hnain finna tak tak chu Pathian ṭihna a. Chauh hian a awm a ni tih a ni. Palina chuan Pathian nghak fan fantute chu Lalpan nunna lawmman a pe ropui hle mai. Chang 32 atanga 40 inkarah khan kan hmu a hei hi. Mi suaksual chuan mi fel chu a en thla a tihhlum tumin a bei thin. A en thla reng thin a, a thli thlai reng a, a chhiatna lai leh tihchhiatna tur hlir hi a ngaihtuah a ni. Mahse Pathian chuan mi fel chu a kalsan si lo va, a kalsan dawn lo va, rorel hunah pawh chu mi fel chu thiam a chantir dawn tih helaiah hian a lo lang a ni. Chuvangin Pathian nghak fan fantute chuan Lalpan misual a tih boral ni te leh a tih boral lai chu an la hmu zawk dawn. An ni chu boral tur ni lovin misuak sual te, Lalpa leh a duh zawng ti khawlotu te, hmusittu te, Pathian mite ti duhdahtu te tih boral an awm lai chu an la rawn hmu zawk dawn a ni. Mi sawisel bo, Pathian ṭih mi leh dan zawmtu chu chhinchhiah a ni a, a tawpna pawh thlamuanna a ni, a ropui hle mai. Sawisel bo han tih chuan Pathian duhzawng leh a thu zawma a duh anga nung te hi a ni. Sawisel bo tia helaia sam ziaktuina a rawn tarlan chu. Chungte chu a dan zawmtute leh a duhzawng titute chu Pathianin a chhinchhiah tlat. Chuvang chuan an tawpna pawh midangte anga a mi sual suak sualte anga tawpna ni lovin thlamuanna in an tawp dawn a ni a ti a ni. Mi felte chu Pathiana an innghah tlat avangin Pathianin a humhim dawn a ni tiin Psalm 37na tlang a rawn kawm a. Awle vawiina kan zir chu tihianin tawi tein lo khaikhawm dawn ta ila. Mi suak sualte sual zia leh an ngaihtuahna zawng zawng pawh sual a nih zia kan hmu a. Lehlamah chuanin Pathian that zia leh a ngil neih zia kan hmu thung a ni. Pathian hian mi sual kan tih te chungah pawh amah duhzawng tia amah tia inlam let te hi chu an chungah zah a ngai fo tho a ni. A dawt leh ah chuan Pathian chu a rinawm a, a mite a humhim a, amah ṭihtute tan ani chu nunna tuikhur a ni. Pathian hi nunna tuikhur, finna tuikhur chu Pathian ṭihna a ni a ti a, he laiah khan kan hre tawh a, finna tak tak chu Pathian ṭihna ah a innghat a ti a. Chuvang chuanin Pathian chu a rinawm a, a mite a humhim a, amah ṭihtute tan ani chu nunna tuikhur a ni. Amaherawh chu mi chapo leh mi suaksualte tan erawh chuan boralna a ni. Misual, hmuingil leh hausa anga lamte chu awt lo turin min hrilh kha kan hre reng ang a. A chhan chu an hausakna te, an hmuingilna te, malsawmnia an lanna chhungte hi a rei lo em em a, an tawpna lah a rapthlak em em a ni. An boral a, tin a then kha chu meikhu angin an zam ral a, buhsi thliin a len bo ang mai te hian an boralna chu, tawpna chu a lo thleng thin a ni. Pathian tihtu leh Pathian tih lotu chu nasa takin an danglam a ni tih kan hmu a. Lalpana mah tihtute leh nghak fan fantute chu nunna lawmman, nunna lal lukhum a pe a, mal a sawm thin a, thlamuang takin an tawp thin a ni tih vawiinah. hian kan zirlai in min hrilh a ni. Lekhang te kha vawiina kan zir te a ni a. Mi suaksual te leh Finna kan chhar chhuahna tur Pathian te, mi suaksual te ngaihtuahna te a that loh zia te leh mi fel te Pathianin a ngaihsak si zia leh Pathian thatna leh felna chu tlang lian tak leh tui thuk tak anga a rawn tehkhinna te hian keini chu mi fel te niin Pathian mite kan la nih zel theih nan vawiina kan thu zir te Pathianin kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Ka lawm e.